Hringlang tlang ziaktu Jesse Pachuau Bungkuana. Kut sa zawnga ram chhuah an tum lai takin Zabiaka chuan a ke ah pangang hling a vei hlauh mai a. Han tih luih ngial a tum nain a huai sual a hlauhawm bawk si a, Phunga hnenah chuan tun tum chu ka tel lovin kut sa in zawn mai a ngai dawn a nih hi. Kawlhtea hi i hruai ang a, kan lo vahna thlang lawkah khan zuk sih a awm kha. Sakhi leh sazuk velin an tlan viauin ka hria. Zan hnih khat riak turin inring ula, in zuk bei chhin dawn em ni ang? a ti a. Phunga pawh chuan ni e, a pawi hleinem. Kut lah a hnai tawh si a, a hnai vai lam kan tin zawn mai loh chuan a lo ti ve bawk a. Tichuan Phunga leh Kawlhtea te pahnih chu zuk sih lama ram chhuak tur chuan zan thum riah buhfai nen an chhuak ta a. Ni khat a liam a, a tuk ni lo chhuak pawh engmah a danglamna awm chuang si loin a her liam leh ruai ruai a. Hetih lai hian Phunga te ram chhuak lah chu an reh zui veng veng mai si. Kawlchhuni chuan a fapa chu a ngaihtuah rilru hle mai a. Sa lakah an che sual nge ni? Ko kar an dai sual zawk ni ang? A eng thil nge maw an tawh a, an lo hawn tak loh cheu chu ni le? Khung lai ram pilrilah an pahnih chauh a han kal reng reng mai chu hlauh te pawh hi an hre lo lutuk tiin a ngaihtuah kual chiam chiam a. A ngaihṭha lo chu Zabiaka te inah han kalin Eng an ti nge maw ni dawn le? a han ti dek dek a. Zabiaka chuan, Mipa ram chhuak an ni alawm, naktuk lamah an lo la thlen loh zawngin a tuk leh lamah te chuan zu ngaihven te chu a awm alawm a lo ti duh chauh mai a. Kawlchhuni tan chuan a fapa chu engkimah a engkim a ni ringawt mai si a. Phunga zet hi chuan a pa hi a chhun fuh em mai a. A mitmeng leh hawiherah te, a tawngkam leh chiatzia mai bakah ramdai a ngam danah te pawh hian a pa hlauh a ni mai. Huaisen leh tlawmngaihah te hlei hlei hian a thisenah a pa thisen a zam tel ve emaw a ti rum rum thin. A han ram tan tir atang khan rual elna rilru a pu sa tlat mai a, chu chuan a ti lawm em em a ni. Mi fate tluk em lo mahsela nupui pasal zawn kawngah pawh an hnawng bik lutuk chuan a ring lo a ni. A thiante kam atangin an khawmi tha fanu Rozami te pawhin Phunga hi an mit siai deuh tih hi a lo hria a. An dinhmun ngaihtuah erawh chuan Rozami te chu an neih phak turah a dah lo va. Thi leh dar emaw, sial emaw a lo berah a ngai ang tih a hre reng mai si a. Chutiang chu an ni tan chuan vana rah a ni tak tak a. Chutiang tel lo chuan mi pangngai deuh chin chuan an fanu te an kal tir ngawt lovang tih a lang reng mai si. Lo induh viau pawh ni se nupui pasal neih kawngah hi zawng nu leh pa te thu a lal zawk miau si a. Chutiang thil a han ngaihtuah takah chuan a pasal thi hma lutuk chuan a run thar leh a. Aw, Phunga pa min kalsan hma lutuk hi chu a va pawi em. Nang tal chuan min la dampui ve la chuan hetiang hian kan hre thei lutuk lo tur a ni na a le. Hetia khaw hmawr fema khaw har taka awm lo hian I zarah mual eng hmu phak leh mi zah phur kan ni ve tawh ngei awm si a. I han thih dan te lah kha i fapa hian tun thleng pawhin a la tuar thiam lo chu a nih hi, a ti a. Vawi tam a ngaihtuah tawh hnu ni mah sela, chuti zawnga a han ngaihtuah leh chuan a lung a lo chhe thar leh a, mittui a lo luang zawih zawih a. Phungate ram chhuah atanga ni thum ni tuk tlai ni tla tur kawl engin khawvel a chhun en sur lai leh mi tam zawkin kut sa zawnga ram chhuakte thawm ngaithla beng an lo chhit ngawih thap lai chuan kawt chhuah atang hian Milian e, inrik ni in tualah hnum khuang a ri ngai e, rai ra e, kan than ni ah tualah nghawr maw kan khawtlang e tiin hla do chham thawm a rawn ri vang vang a. Chutah a hma aia chiang zawk hian, Ka pa e, tluang za chhawn e, ka pa do kim kha hruaitu e. Tiin sazuk hla do ngei mai chu a rawn chham zui leh ta vang vang a. Khua a lo awm nu leh pa thenkhat chuan, Tu tak chu ni ang maw tiin an lo inzawt rilru rauh rauh a. Naupang ho lah chu salu zawntu nih ngei tumin kawtchhuah lam pan chuan hmanhmawh takin an tlan thla hum hum a, hmeichhe naupang pawh an bang chuang bik hauh lo mai. Kawlchhuni chuan an kawtkai atangin hlado chham thawm chu a lo ngaithla uluk ve kher mai le. Taitea te han ni hlauh mai se la aw tiin duhthu a lo sam ru ve rauh rauh a. Mahse a ring ngam chiah bawk si lo. Helhhawlh ru tak chung siin an in kawtah chuan a vei tuak chhen a. A khat tawkin kawt chhuah lam hawiin a ring a fan dak dak thin a. A pasal ram chhuak hlawhtling taka a rawn hawn tum ang mai khan eng emaw ti takin a zau thau a, uite vawikhum ang maiin a phi cheng mai a ni. Nakinah chuan kawt chhuah lam atangin thawm a rawn ri chho tan ta a. Naupang salu zawn ho pawh chu an rawn ri chho nasa mai a, putar thenkhat chuan naupang ho chu lo auin, Kha tu kah nge ni? tiin an lo zawt nak nak a. Naupang ho chuan, Ku ral tawn phunga ka anih hi, an han ti a, Salu chu hlim tak maiin phunga te in lam pan chuan an zawn zui ta zel a. Naupang ho hnung deuh hlekah chuan phunga leh kawlhtea te pahnih chu bawm rang khat teh meuha sazuk sarep phur chung hian an lo chho ve hnak hnak a. Mahse, kawng lakah tlangval fel tak takin an sarep phurh chu an lo chhawk thuai a, an hah pawh a dam huai mai a ni. Kawl chhunin an in lam pana naupang hoin salu an rawn zawn a han hmuh meuh chuan a lawmna leh lungchhiatna a inzat hial ta ve ang. Phunga pa en teh hei i fapa in sahrang lu a rawn hawn e. Vawikhat tal chu salu lawmin lam kan han thai dun teh dawn lawm ni tiin mittui parawl teuh chungin a pasal thi tawh hnu chu a han au va. Pial ral atangin a pasal chuan engtin tak rawn thlir ve ang maw? Phunga zuk chal kah lu chu leika ah chuan an han dah a, a nu chuan, E khai, in va rawn hlawhtling haw awm ve, sazuk sa a ni maw? A ki te chu a va ropui ber bur ve le a lo ti chul a. Thenawm hnai te pawh an rawn lut ve sap sap a. Phunga zuk chal kah lu chu en pahin ropui an tih thu te chu an sawi liam liam hlawm a. Kawl chhuni chuan, Taia, nimin lam khan in lo thleng turah ka ngai a, in lo thleng ta mai si lova, ka ngaih a lo tha lo hman deuh asin a ti a. Phunga chuan, Kan kah hun a lak loh alawm, chu lova a hring te chuan keini pahnih lek chuan kan phurh sen rual ni hek lo le. Ni khat leh zan khat kan rep chung pawhin a rit teh asin a ti a. An thenawm putar Luaia chuan, In chak dun hle mai, tlangval na ran tan chuan in phur han chhawk pawh a zuam awm loh hle dawn a nih hi, a lo ti ve charh charh a. Kawlhte erawh chuan eng vak a sawi chhuak ve lem lo va, Phunga nuin zu fang a chhawp sak chu a khat tawkin a hawp ri leh hruih thin a. Phunga hnung a lo zui ve hlauh chu vannei pawh a inti rilru kher mai. Kawlchhuni chuan sarep chu an thenawmte a sem ve diat diat a, tin salu zawntu naupang ho pawh chu inzat theuhin a sem ve bawk a, naupang ho chu an lawm kher mai. Hlim tak chungin mahni in lam pan chuan an haw nghal ta zung zung a. Thenawmpa leh putar thenkhat hi salu lawm turin an rawn lut a, Kawlhtea pawh Zubel nen a inpu lut ve bawk a, Pu Luaia chuan, Phunga nu zanin chu Phunga pa kha han awm ve se ka va ti em? A zar zovin satui hang lah kan hawp hnem tawh na rawh e. Khatia min kalsan hnu kha chuan salu lawm pawh a khat ta pharh mai a, mahse hei Phunga hian a pa hniak hnung a rawn zui fuh dawn hle niin a lang a, a zarah satui hang te pawh kan la hawp zel turah ngai teh ang a han ti lung lung a. Kawlchhuni pawh chuan, Ni e, Chawngtin lerin mal a sawm ang a, a ngho var var a ki sei sei kan la kap ang chu a lo ti ve bawk a. An khaw pathlawi, Thangvuka chuan, Khawi nge hla kan hril tan mai teh ang, tih pahin a han ding chhuak a. Chhungkhat serh ang kim laiah ka thang thiam lo, tuna erawh ngho varin kan run a vel. In nuthaite ruang buan ang in pum karah chher mai chawiin nghal palu sawm hlei ka tlin tiin salu lam zan apiang an sak thin hlapui ngei mai chu a han hril ta a. Hei chhelh chhawlhin an lam zui ta hah hah a. Pu Luaia pawh chuan khawnge hla kan hril ve tawh enge tih pahin a puan ven chu a han sawi chhing sauh sauh a. Changlai relah ka thinlai a dam thiam lo. Hreuthang Samuel ka liampui kha han ngaiin tih pahin a han lam su ve ta zek zek mai a. An ruih deuh hnu phei chuan hla do an chham a, silai an kap ri leh dur dur thin a. Chumi zan chu hlim tak leh kham lo tak chungin an hmang liam ta a ni. A tukah chuan Kawlchhuni chuan a fapa Saluka chu an vawkpa sut nghakin a aihsak ta nghe nghe a. Zan lam ang bawkin salu lam zai an sa a, paphawk deuhin leikapui atangin hla do an han chham a, silai an kap ri leh dur thin a. An che vel chu naupang ho la inhmuhnawm ti takin an lo thlir ve chai hlawm a. Lal leh upa ten an lo rel lawk tawh angin chumi ni chuan Lal Sadawt hoin mi panga zet chu inthawi turin chhim lam kawtchhuah chuan an chhuak ta hlawm a. He hunah hian mi panga kher lo, mi pathum emaw, mi pasarih lai emaw pawh an kal thin a. Amaherawh chu duh duh an kal ngawt thiang lo thung. Inthawina a kal turte chu an hming malsawm chi deuh ngat an thlang thin. An inthawi chhan ber chu sa leh ralah khawtlang tan malsawm dilna a ni. Inthawina atan vawkte leh ar kum tin an hman thlak a, tlang chhuak upain an inthawh chhawk mai thin a ni. Sadawt chuan inthawina tur ran leh vut a keng a, sahmi ma ak a, tui um leh zu pengin zu a keng bawk a. A hmun an han thlen chuan Sadawt chuan hetiang hian thiam hla a han chham a, Hual ang hual ang, Dophunga thla hual ang, Lalthawvenga te chhung hual ang, Kawng ka siam e, kawngpui ka siam e, Mi lu lawi, mi lu lawi nan ka siam e, Sa lu lawi nan ka siam e, Khua tlu e, khua tlu e, Lalruma khua tlu e, Lal Sahula khua tlu e a han ti a. A arken chu a talh nghal a, a thla chu kawng chhak leh kawng thlanga thingsi an phunah chuan an zar kual hlawm a, an ar talh chu an chhum a, an ei zo nghal vek a. Chumi chumi hnu chuan thingse phun inkar kawngah a kal apiang hniak lang thei turin an vut ken kha an phul kual a, Sadawt chuan lungte tlem a chhar a, A sahmimah chuan a ak tha a, khaw lam panin an inzui haw ta diah diah a. Lal in lam panin ding takin an kal nghal a, Lal in an thlen veleh Sadawt chuan kawng min hawn ru a han ti a. Inchhunga mite chuan an lo hawn sak duh lawk lo va, Khual tha nge in nih khual chhia tiin an lo zawt a. Sadawt chuan khual tha kan ni e, milu salu kan rawn hawn e. Punte kan ni, punna kan rawn hawn e. Parte kan ni, parna kan rawn hawn e tiin a han chhang a. Chutah zawng kawng chu an lo hawn sak a. Inchhung an han luh chuan Sadawt chuan, Khawpui dawh rawh u a han ti a. Lalnu chuan a lo dawh vat a. Sadawt chuan a sahmima lungte a ah kha a han phawrh a. Hei mi lu, sa lu a han ti a, khawah chuan a dah ta hlawm a. Chumi hnuah zawng hlim takin hah zu te an zu ho ta hlawm a. Sadawt chuan kumin chu kan kum that kum turah a ngai ila, a tul a nih leh kawngpui siam chu kan nawn leh mai ta lawng a ti charh charh a. Kawngpui an siam tuk chuan an vut phul kha tlangval hoin an va en a, sakei hniak a lo lang kulh mai a. Hetiang hi upate chuan an duh lo hle thin a, chhiatna lo thleng turah ngaiin kawngpui siam pawh an ti tha leh ngat thin a ni. Lalthawveng erawh chuan a nih tur chu a ni dawn tho tho a, khuarel hi keini lo tih danglam theih a ni lo ve, tiin kawngpui siam that leh kher chu ngai a ti ta lo va. Mipui thu deuh te erawh chu an awm a nuam lovin an ngaih a tha lo ru hle mai thung a ni. Tunah chuan le an nghahhlelh em em chapchar kut pawh a lo her chhuak ta nge nge a. Tum dang ai chuan mi pawh an tho hma a, zing sum su te pawh tuk dang ai chuan an ri hma deuh. Chu hun aia hlimni leh lawmni chu awm chuang bawk hek lo le. Zawlbuka kut hla sa a lo chai fiam tawh te thawm chu a ri dup dup a. Naupang ho lah chu eng sa nge in hmeh dawn tiin an lo in au tawn vei sek hlawm nen. Chapchar kut ni meuh hi chuan inhauh a thiang lo va, tawngkam duhawm leh nem tak hlirin an inchhawn a, ngaihdan inhmuh lohna avanga nupa lo intitlan ta te tan pawh remna siamna hun tha ber a ni fo a ni. Tukṭhuan ei hmain tlangval hoin zuang thing leh vau be te chutih hun laia par ṭhin hnah nei ṭha dangte chu an la a. A kung lian pui pui chawpin an zawn a, mual veng mual zawl zau laiah chuan an phun a, chhun ni sat laia awm nan te an hmang ta thin a ni. Lungdawh neiin lungdawh an thian fai bawk a, naupang ho chuan an thawmhnaw neih that ber ber te an inbel a, mahni tawkah nuam an tiin an hlim ve kher mai. Ni a rawn tlang sang tan a, Kut thlengtu Lal Upamin Khuangzika te inah chuan an pungkhawm tan a. Nula leh tlangval te erawh chu an thlen in bil theuh lamah an kal khawm hlawm a, hlim takin kut hla an sa a. Kutpui kan ur khuang ruah a chiar nghiang e, chapui rawh lovin a tul ngai lo, chapui rawh loin a tul ngai lo. Ka chung chhawr thla a vang lai lo maw tih te leh hla dang dang an sa chho zel a, an hlim tak meuh meuh a ni. Mahse pi leh pu te khan sawmthah ni ah pawh vawi khat lungngaih chu a awm chawk an lo ti mathlawn lovin thenkhat tana hlim ni hi ni thlak hlelh awm tak ni mahsela Thenkhat tan erawh chuan an mittui hnuk thla tamtu a ni thung si. Chutianga nunau zi nuak nuak karah chuan nutar patar thenkhat leh lusun hlimchhawn nu leh pa te chuan kil khatah khawhar zai an sa a, mittui nen an lo inhru an lo inhru ve thung a. An zai rem chuan lungdawh a talh khuang awm te chu an vaw ri tleng tleng bawk a. Khawhar nu leh pa tan chuan chu aia lungti leng thei leh an khawhar hnemtu ni si chu a awm chuang bik a awm lo ve. Chhungkaw kima kut ni vang thla an hman lai te kha mitthlaiin a han chhui kir a. Hmanlai aw, hmanlai tak khaw aw an ti vawng vawng hlawm a. Nakinah chuan nula leh tlangval te chu an thlen in atang chuan an rawn chai chhuak ta nguah nguah mai a. Lalmual zawlah chuan a zau thei ang berin an ding kual a. Chumi chhungah chuan a dang an ding kual leh a. Tlangvalin nula kokiah an kuah a, nulain tlangval kawngah an kuah thung a. A laiah chuan khuangpu leh hlahriltu leh seki vawtu an awm a. Pathlawi rawl tha tak mai pakhat hian hla a han hrilh a, chai hla chi hrang hrang te chu an han sa a, lam ho chu a kur hian an kur dual dual a. Chung chai ho chu a khawnawtin zawlbuk luhka leh a vel atang chuan an lo thlir thuai mai thin a. Mual zawl chhak lal luhkapui atang chuan lal leh khawnbawl upa te pawh chuan an lo thlir ve bawk a. Chutia an chai hnu chuan zanriah chhum hun velah lungdawh neia thianfai ten lungdawh chil turin chai ho te chu an sawm leh a. A sawmtute chuan an lungdawhah zufang ngan khat leh zupui ngan li emaw an chiah a. Zufang chu upa lamin an han in deuh a, chumi zawhah chuan chhung tinin buh leh sa an ken theuh chuan chawnghnawtin an ri ta luih luih a. Chumi zawhah chuan chhung tinin buh leh sa an ken theuh chuan chhawnghnawtin an ri ta luih luih a. Buh leh sa inberh tuma lo in um kawi zawr zawr tawk lah bo lo. Thian in ngam tlak deuh te chu saruh lo inberh tawk an awm bawk a. Hetianga hnung lam atanga sa an han inberh thut thin avang hian hnung lama sa barh tih tawngkam te pawh hi a lo piang chhuak ta a ni. A tu a te mai pawh chu an hlim tak meuh meuh a ni. Chumi zan vau thla hlei nga zan chu kut inṭan zan a lo ni ta a, tlaivar ngei ngei zan a ni. Chumi zana tlaivar lo tan chuan kut chhung zawngin an chai ve a thiang lo va, chuvangin a thei tawh phawt chuan tlaivar an tum hram hram thin. Khawlaiah naupang an ri chel chul a, thla arkai den zan a lo ni kher kher bawk nen, thla eng paw no ruih mai chuan Saibual khua chu a rawn chhun no ruai mai a, an khaw ral tlang dung te chu a lang paw ruih mai bawk si. Lal upamin Khuangzika kut thlengtu inah nula leh tlangval a kawp leh a hlawp te tein an fuan khawm ruih ruih a, zan a rei telh telh a, an zai tui tulh tulh bawk a. Nula leh tlangval chu an inkar thlak kim tial tial bawk a, zu an sem reng a, val upa ai vela chuan hlim takin i zai tlei var thak ang u aw, zan a la rei lo a nia. Kangvar nisa feh chhuah loh chu hma bak kan neih loh hi, tumah haw loh tur aw a han ti a, tiang chuan an zai tlei var zak ta thin a, khua a rawn var takah chuan an ṭin ta chauh thin a ni. A tukah pawh chuan a hmani ang bawk khan mualah chai turin chawhnu tlang herah an lo chhuak khawm leh a, a hma ang bawk khan an chai leh ta mup mup a. Tlangval te chuan vaki chang mal an tawn a, Mahni tawkah nalh an inti hlawm kher mai. Mual laiah chuan nula leh tlangval a inkar thlakin an inkaihkuah put zel mai a. A laiah chuan khuangpu leh seki tumtu an ding a. Khuang vuak rual chuan an zai remin seki chu an khawng ri buk buk a. Nula leh tlangval inkaihkuah kual put chu an zai rem bawk chuan an insawi dual dual a. Chumi kuma an kut chai chu ni danga an chai zawng aiin nuam an ti a. An chai tan dawn chauh emaw an tih laiin khua a lo var ta der mai a. A tukah pawh chuan an chai nileng leh thak a. Zan thumna, Zan thumna zan chu kut riak hun tur a lo ni ta a. Lal upa min khuang zika te inah chuan nula leh tlangval chu inkaihkuah kualin an chai a. Darlungi zaiin thing tin par a chuai, chawng dang ka ngaih chuai ni a nei lo. Sial ki ring leh len chawm val la u, amah erawh tlai khua ka varpui tiin an zai dual dual hlawm a. Tichuan, kut a zawnga kut nghahhlelh awm ber, chapchar kut chu kham lo leh lungleng em emin an tiak ta a ni. Zan a lo thleng a, tlangval thenkhat, hnathawh tulna leh thahnem ngaihna chang hre vak lo te chu hmabak a hnathawh tur awm chuan a ti ngui bur hlawm a. An benga khuangpui leh sekiri inchhawn buk buk mai cham reng leh hlim taka an chai lai mitthla hmu reng chungin chapchar kut chu an thlah liam lo thei si lo va. Kut riak tukah meuh chuan ni chhuak pawh a ngui bur e an ti alawm. Chapchar kut riak atanga ni thum lai a ral leh tawh tiin Lal leh upa ho chuan lo hal hun tur an rel a. Hetih lai hian kawlkilah chhum dum chhah pui pui a inbuan leh tup tup tawh a. Thal thi a lo thaw vuk vuk bawk a. Khaw awm dan chuan ngaih a ti tha lo hlawm hle mai a. Ruah a hnai a nih ringin Lalthawvenga chuan, Kan khaw awm dan teh tawp chuan ngaih a ti tha lo mang e. Naktukah mei lam sial hnatlang ko mai la a tha in ka ring. Khua in min bum reuh hnan palh reu reu ange tih pawh ka hlau hlel lo ve a han ti churh churh a. Khuangzika pawh chuan, Ni e, ni hluiah ngei lo hal hman kan duh a nih si chuan naktukah mei lam sial chu a sual tampui lovang a lo ti ve bawk a. Chutia lo hal hun tur an lo rel mek lai chuan Zabiaka kha hmanhmawh takin a lo lut ve hlawl mai a. Lalthawvenga chuan mak tih hmel tak chung hian, Pasal tha eng thil nge ni ta? Tun ang hun hunah te lal in i rawn chuan kai ve tak mial chu le, a lo ti nghal sawk sawk a. Zabiaka chuan inthlahrung tak chung hian, Lalpa, In titi tui lai ka rawn ti bahlah che u a nih chuan min hrethiam ang che u. Nichin mai khan Laibata nupui thingphur chu Rawchhe mualah sapuiin a lo seh a ni awm a. Ka va thlen ve meuh chuan chhan tlak a lo awm tawh lova a ruang erawh kan chang hman hram e. Tunah hian tlangval hoin khawdai maiah thlan tur an lai a, sar thi a nih avangin tlaivar pui loh mai ni se kan ti deuh a ni tiin thu thin ṭhawng zet mai chu a han hrilh ta mai a. Chu thu zet chuan an thin a ṭhawng tak zet reng a, sapui sual kawltu nih zet chu retheih thlakin nunau reng an khawngaihthlak ṭhin si a. Chutiang chu thil awm dan a lo nih takah chuan a tuka mei lam sial hnatlang ko an tum pawh chu thulh loh theih loh a lo ni ta a, an tum angin an awm leh thei dawn ta lo a ni. Lalthawenga chuan muang ban churh hian a va zia lo tak em? Tun ang huna sapui sual rawn inlar ta mai chu aw a han ti vang vang a. Amah bawk chuan, Laibata tak pawh chu a va han khawngaihthlak dawn ve mawle. An fate an la sen bawk si a a han ti leh churh churh a. Khuangzika chuan, Kan boruak hetiang a lo nih tak si ah chuan loh theih lovin naktuk chu awmni kan kham a ngai ngei dawn a, kan khawm dan lah hian ngaih a ti tha teh chiam bawk si lo. Kum hmasa lam ang bawkin thlawh hma lamah kan van a duai leh palh ang tih ka hlau mang e, a lo ti bauh bauh a. Darlian kuala pa ve thung erawh chuan, Eng em kan ti lo tura a ngai ila, kan tum huna kan hal hman ta lo a nih pawhin ni a hlui leh hman thovin ka ring e, a lo ti ve thung a. Lalthawvenga chuan, A, eng pawh ni se, Laibata te in lamah chuan i zuk chhuk ve phawt mai teh ang u, a han ti a. Tichuan Lal in atang chuan an inzui chhuak ta diah diah a. Laibata nupui an vui liam tuk chuan loh theih lova khawtlang awmni kham a ngai ta si a. Awmni an kham zo va. A tukah chuan an hloh ang ngei ngeiin ruah chu a lo thleng ta a. An tum hunah lo pawh an hal hman dawn ta lo a ni. Amaherawhchu ṭhal khaw ro hnuaiah an chap chu a inpho ro leh hmanin ni pawh a hlui leh hman ang tih an rin tlat avangin chuti tak chuan an pawi ti hran lo. A ṭul thula hal mai theih tura mei lam sial lawk vat chu ngaiin an hria a, mei lam chu an sial ta a. Mei chhuah palh an hlauh avangin vah chap kangin a man phak loh tawk tura zauin an lo vah sa chu an sah hual a, sahfai mei chu duh tawk lovin an phiat fai hliau a. Buh tuh nan a la hma deuh avang leh chap chu la inpho chang deuh se an tih avangin hal loin an dah rih ta a ni. An chap ho chu an duang zanin a ro tha ta maw tihah chuan ruah la hnai lo mah se hal mai chu an tum ta a. An nghah leh chuan eng emawin a bum ro palh anga an chap ho chu ruahin a delh leh hlauh chuan an nghah ro chhung nen buh chi chawi chawpa lo hal a ngai ang tih an hlau a ni. Lo an hal dawn ni chuan lo hal tura thawk chhuak bakah pasal tha thenkhat silai leh fei nen an lo thawk chhuak ve a. Vah chap kangin a um darh, satlan chhia an lo chang dawn a ni. Lo hal dan reng reng chu a mawng ber atangin an hal phut a ni lova. Lo chhak ber lu lam atangin an hal hmasa a, chu chu meilu khai an ti thin a. Tichuan, lo lu lama awm ten meilu an khai a, a khuk ngai ngai tawh hnuah a mawng lama awm ten an hal ve ta chauh thin a. Chappui mawnga pa an han thu zet chu lo hal chakin an sa zek a, an awm hle hle thei tawh thin lo. Chu avang pawh chu a ni mahna, Chappui mawngah leh nu mawngah pa a awm hle hle thei lo an tih fiamthu hial ni. Khawsan kum tak a nih avangin chap chu a ro tha hlawm bawk a, a kang tha hle hlawm a. Chappui kang chu a inman kai tam tial tial a. A tira puak pherh pherh kha silai tam tak kah rik ang mai hian a rikin a ri zawih zawih mai a, a huk hian a huk dum dum tawh mai thin a ni. Chappui ruah nan loh ro rei tawh han kang meuh chu thlipui na tak lo thlen dawna chhum dum chhah pui pui a inbuan let tual tual ang mai hian mei khaw dum pui pui hi a inbuan let tual tual a, mei alh sen zuai zuai nen a han inpawlh rum hum hum mai a, hmuhnawm rualin a rapthlak lek lek zawk thin. Mei alh chu a rik hian a ri hum hum a. Chung lam mei khu karah mei alh hlawm chu a invawrh chho zuai zuai a. A khu lah chuan boruakah par a chhuang tup tup bawk a. Mei alh chu a lu lamah a inman kai chho zel a. A kan hmasakna lam a mawng lama thing tlu luang te chu la kang ral zo hek lo le, thli beng zawng chuan an kang ling vam ham hlawm a. An thing bul rawtna te chu a mut khu vung vung a, mei si lah chu a leng chum chum a, mei kawng sial tha hle lo phei sela chuan kang mei a chhuah nual a rinawm. An lo hal tuk chu kang ral ni a nih avangin tumah an feh chhuak lo va, tin an lo chu inthawiin an ti thianghlim phawt thin a ni. Kang ral ni an hmang zo a, a tuk atang chuan kang var lamah an liam tan a, An lo halin a kan bang awm ang ang te chu an chhep khawm a, an chheh khawm chu a thlang lam hmawr chu an ti zum bik a, chung lam chu an ti ar thin. Chutiang chheh khawm chu cha an ti thin a ni. A thlang lam hmawr zum atang chuan an hal a, a kang ral vek thin a, chutianga an hal chu cha hal an ti thin a ni. Cha chheh khawm an halna dur chu nakinah thlai chi thenkhat an thlakna tur leh bal an linna hmun tur a ni a. Chumi kum chuan an lo chu a kan that em avangin cha chheh tur pawh a awm mumal lo hial a. Lo kan that loh kuma hna hahthlak ber pakhat tling pha mang khawh chu chumi kum chuan hahdam takin an tling tla thei a. Chuta tang chuan thlawhhma lamah an bur kum tluan leh deuh thaw tawh dawn a ni. Thlam an sak zawh hnu chuan thlai chi an thlak a, a tuk lamah buh tuh turin an feh leh chauh thin a ni. Trau Thlanisa chu kangvarah phei chuan a sa vawl vawl hle a, khua a sen sat deuh tawh avangin hawina lam apiangah laiking bel rawh a vir mep mep mai a. Ni chu sain khua chu lum teh mah se, buh chi mut kim tir ran chu buh a to that duh bik avangin nileng chuan an tang fat fat a. Ke tram a nasain a kal hleih theih lo va, hna tul avangin a kal loh theih bawk si lo. A ti hrawm zual turin ke rah fuan leh pangang hling a lo awm leh nghal bawk nen. Chuti chung chuan feh an thulh phah chuang lem hlei lo va. Buh an han tuh zo va, an lo a kang tha bawk nen. Hnuh lak a la hun chiah bawk si lo, an awl leng hlawm hle a. Mi tam tak chuan chawhmeh zawnna hun atan an hmang a, lui lam chawhmeh leh zo lam chawhmeh an zawng thin. Zo lamah chuan tumbu leh tum te, hrui zik te, aidu sen til te leh zo vanian te an zawng a, lui lamah chak ai kawzen leh lui te deuh te chu ruiin an va bawk thin a ni. Fartuah leh vau be par a chuai tan a, khawi emaw laiah erawh chuan a la par tha si hmuh tur a la awm zeuh zeuh thung a, chhawk hlei a par vul ve ta thung a. Kung hniam te te mihring chen lek lek trawi bim bem a par te pawh an awm a, a par tamna hmunah chuan a par a lian tha bawk a, a ram senin a sen phut thin a ni. Chhawkhlei kung chu trawi duh tak a ni a, a kung lian phei chu a trawi buk zar nasa thei hle thin. Mipa naupangin sava an veh a, an sava veh pah chuan keifang hmin tha pui pui mai te chu an lo va, keipui rah tla an chhar bawk thin. Sava lah chu an tamin ipte puar nalh nalh khawpin an perh thla ve bawk thin a, nuam an tiin an hlim ve thei hle thin a ni. Chhunzawm leh zel tur a ni a, kan chhunzawm leh thuai dawn nia.